Boxing ah hi chuan ka ram lai ber chu hemi se bei ni. First round ah chuan nghet ve ang ru. Second round ah hian lei hian lei hian hawlh ve tel ngai ri. Third round ah chuan third round ah chuan lei hian a hawlh chhuah ve tia tum a a har ber hi a nghet mawh. Aw zanin chu entertainer kan nihna angin helai room ah pawh hianin kan tak hlei thei lo a ni. Game ah pawh kan lut dawn lo. Chuvangin a chak pawh hi ka ring chiah lo. Ka concentration hi awm lo re re zanin hi luh tir atang khan maw. Aw an inhnek tur hi engah amah ngai lo a ngaihna awm lo. A chak awm a chak awm ber chu music ri dup dup rim sawn lam thei la on reng mai se la. Aw hnek chin tih vel kha ngai lo hahthlak mai mai. Hei zanin ah pawh hian aw tunah hianin Sawlai sawn mit kua hah deuhin kan awm dawn helai lo inti a kha a tul Hemi ber zawh lo. zawh leh hian an inkhel tawh dawn a, midang ve chu pet an hnek sap sap a, a khelhpui tur pawn a hnek tawh a nia tunah. Ani ve chuan a hahthlak mai mai. Vawi ni lengin sawlai workshop AC hnuaiah ka va chawl ni leng teuh a. Eu, a hnek thlu ve tlat mai, a pui lutuk a pui lutuk. Aw, e, e eu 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 eu. A awm na hai, a awm na hai. Aw, a pui. Aw. Aw hei zaninah LPS Pro 5 zan riatna RC nen ka va chhim ve a ni. A hmun hi nuam khawp mai a, hei hi LPS te huan kha ania. A an hmun kha ka vawi khat kalna ania a bul vel leh khilai a chheh velah khi chuan thla thlalak hian ka phei fo a mahse hemi an sak zawh hnu hian ka la kal lo a hmun dang ah hian a nuam zawk tlat mai an hall hi nuam tak a ni khi han hawi kual vel mah ula tunah hian khel mek a. Ka bula mi hi RC a nia nichina sawi dan chuanin tunge kha nichina ka cho dawn i tih kha. ZPM ZPM a ni mi ZMP a aw ZMP a kan pangaihsan deuh mai chu chu nakinah a la cho ve dawn nih chu a pui dawn mang e a lo awm e aw ekhai LPS profile en chuanin i enge he knock out tlat mai khi pui a va hmuh nawm fe aw red corner hi ka thianpa Hlimpuia fapa ni leh nghal a en lo tan tawh ni hi kan tawng kan tawng a a taka a taka en chu a ri fak fak mai aw Ngaw aw inkhel hi kan tilang zawk teh ang. Nia tilang zawk. Thian pahlimpuia fapa ania red corner khi. Hmanzanah pawh an inah chaw kan ei ei inchei thei ve. A hnek tu der mai ni chin khan. Nia. Ngaw aw a khel khi nalh hrim hrim. South Point a khel a. Come on. Blue corner khi a thiam vak lo ni khi. Blue pawh khi a thiam a thiam tho ang. Ne a chan he. Vawi hnih khat inhnek fuh tawh hi chuanin a hai ve chak thin a. Et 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 et. A lu hai tlat. A chan a la a la fu lo nge ni. Aw ka chhunzawm tawh lo ang. Sawmriat pathumna inhnek kan en zawh takah round khatna minute hnih leh second 41 ah knock out hmanga chak zawk chu An intiat hle mai. Red Banner! Kei chu a pian a nalh hle mai, i khel tawh em? La khel lo tiraw? Tun hei khel dawn chiah, khawi veng? Ha? Hun chawng veng? Eh, tha deuhin lo khel rawh aw, ka rawn en ang che. Aw. Helai hi kan lut lawk. I khel tawh mi? E. Hemi zawh mi khel dawn? E. Hemi zawh zawh leh maw? Aw. Chawngtlai tangin maw? E va tha ve. Hnek hrep dawn e aw. Hnek hrep kha ni mai. Sparring lai te pawh hi a hmuh lawm thin a pet show maw Helam backstage lampang kan ti rang a ni tunah. Tuna i khel dawn che mi? Tuna i khel dawn che mi? Muante en teh lawk. Hei Muante hi boxer tha lutuk mai a nia ni chu ka nau. Ka boxing khel lai ang ka ti lutuk a hei. Sam kan thiar dan hi. Mahse nang chu bon deuhin i khel dawn nia. Ah. Ah, thank you. I khel dawn em? I nau zawkin maw? Chawngtlaiah te rawh in awm kha. Aw, tha deuhin khel dawn nia. Zanin ah hian lunglen deuh na ka nei a, ka boxing khelh khan tiang hian tiang hi ka ti ve thlap a ni. Aaa kai lunglen thla lutuk. Buai a chak em? E tunah khan i chak zo chiah tawh rawh. I khel kha ka lo en. Pawn lam kan ti lang ve leh lawk ang a. A hmuhnawm dawn e. Muante hi Pro Fight khelh chhunga khel rei ber pawl a nia, tin final lut zing ber pawl a nih ka ring bawk a. Mahse a bon em em a ni, chu chu ni tawp mai a ni. An ni ho nen hian lockdown lai khan kan khel ho a, awm ngaihna kan hre lo thin khatih hun lai khan. Boxer ben tuna kan member mek a ni, Khala South Boxing Club ah. Chuan ZMP hi zanin a khel dawn a tawh a tawh berah aw zanin hianin ZMP a khel dawn a rawn kal tawh se ka ti si mawle a a pet vel han saw sak a han ben vel ka chak a maw nakinah mi lo ko rawh aw a emaw chuan aw ZM ZMP a khel ka en chak khawp mai tawh a. Boxing ah hian vawi khat hlek thlawn ringawt pawh hi a chauh thlak thin a ni. A hmuhnawm ve. Aw blue saw a ke a ke thet than tlat aw. Zo leh ta. Aw hei keimah keimah ang deuh khan a khel dawn a kan tan teh ang. A thiam viau ang a nih chu. Rc Rc pawh a entui hle mai a hmuh lam em. Aw helai hianin Pu ZMP a ka hmu lo mai a ka chibai nghal ang e helai hian a piah hian MP a. Pu ZMP a awm a, zanin a khel dawn a, i phur tawh em? Umm, tha be tawh, he phur ang vel awm. Aw. Aw ngawr aw, la inkawm rih lo ang khi khi en teh ang. Kan tha dun hle mai a. Aw kan comment dun ringawt mai a. Aw, comment dun ang, zanin chu. Aw, an fit tlat. Tunah hian Pu ZMP nen kan comment nghal lo lo ang. A bula ka thut thei takah chuan. Keimah ang deuh leh. Hunchawng tlangval a inkhel a ni. Hunchawng tlangval khi a hmel tha khawp mai a. Nia. Aw, a lo sur mai a mah khi a pian a fit bawk sia. Keimah ang deuh khi a mahse a inhnek chau thei tlat. Nia vei thelh a vei thelh hian vei thelh hian tha he a dik awm aw. Nang chuan vei vei thelh vak su aw. A pawina tak lut chat chat la maw. Nia, heta tanga hi chuan awl ang thei khawp mai a chhunga an awm hian. Pawn atang hi chuan awl lutuk. Ka rawh. MT te pawh hi hei ka bulah thu a an khel an mui chuan heti deuh hian hnek se an ti la. MT maw? MT maw? An ti vei la. Na lo ka hnek dawn ke bang. A kut hi rang a maw MT chu a huai tlat a. An hnek tlang pum pum ngawm a. Enti, engtin nge lo haw? Hetah ka awm deuh reng. Ka training ve reng mai thei. Helam a lo awm deuh char char a nih chu, a nih chuan. An nun hi tough khawp mai. A inbuan tan deuh tlat mai a, first round ah. An inhmeh tawk hle mai khi mite khi. Englo ber hi a ni, gam sil hmuam thiam lo hi maw. Kei pawh ka inhnek dawn khan gam sil pahnih ka seh chhia. Eheu, i va seh nawm ve. Gam sil a leng tlat tawh lo. A fight hi hmuh ka ti. Pawp ani maw? Minute ko chhung ko chah kan la ni. Minute ko. Chuan Zotea lo awm leh bawk a. Aw. Khi mite khel khi hmuh nawm hle mai a. Blue hi a pian a nalh khawp mai a. Ro ka vlog na hmun hi a dik lo. Corner atang chuan a buai thlak. Fit hi ngai em a ni. Chak ringawt piah lamah hian fit a ngai a. Fit loh chuan chak hi a zo thuai mai a maw. Red in cham tha ah sorry blue khian cham tha chang zawk niin a inhre tawh a khi aw corner ah ah khi a luhpui a a chance tha lutuk mai a ni. Tha thla lo a um zui thuai thuai a ngai tlat blue khian knock out tur chuan. A lan danah hianin blue hi red khi chau zawk a aw hei. Blue khi chu a meng pawh la fiah khiau mai a. A vai. Aw hei Red corner hi a khel chhunzawm thei tawh lo a ni. Boxing kan khel ve dawn si lo a zan in chu ne ne dawr hi kan en chhin. RC hian thil a lei pha ve lo a engtin nge kan tih dawn? Aw an thil an thil zawrh hi hmu thei a hmu thei dawn tlat lo tichuan. Ne nei hi LPS a ni. Amah tawp hi LPS a ni tawp mai a ni. Pu Sawma fanu a ni. Tah chiah khian a hmuhnawm tawh ang. A sen khian a tum mai tawh si a, aw tha pui. Blue hian kan comment te pawh lo hmu mai thei a, a huai tlat. Marawh chu a fu tawk khi buai leh zauh thin a khi. San chu a sen khianin a knock out khi tum ropui mai maw a khelh danah khian. Tum deuh chu ni khi. One two pap pap. Ei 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 kha chu. A thaw ha ve tawng a tunah kha chuan a dulah hnek chiang khawp mai. La chhunzawm dawn e. An chuan a hnek tlu thei tawh mai thei a. A vir lek lek thin a. Ai. Aw hei ah thian thian pa ZMP ah pawh a insiam chho tan dawn a. Aw Tian pawnah hian hami hmi ang. Kekawr pawh hak thuah thlap dawn a ni. Aw i phur em? A ka ka phur em vek reng mai kei chuan. Phur reng mai mi. Ai target nei lo hi kawm thiam lo ta. Target a awm tawh chu ka phur em em mai ni. A nih leh zawhna pakhat chiah mipui atanga zawhna. Engati nge boxing lama i rawn luh tlat na chhan hi? A challenging alawm. A chhan chu infiamna zawng zawngah hian a hau tak a. Ke pawh hei ke pawh kan hmang thiam ta hei. A hman ve thei miah lo a. Hei ngawr ngawr hi a nia. Tin bakah football ber hi chuan thiante pass mai thei a. Boxing chu pass tur an vang duh khawp mai. Thar ral vel chuan tu mai chuan pe mai la ti a chak awm a chu chuan challenging. Aw zan inah tha deuhin khel ang. Nakinah kan ti ho dawn nia. Awle. Hei kan nau Zote hi Mizo boxer zingah chuanin tunah chuanin kan beisei sang ber pawl a nia a hmuhnawm kan tih thin kha. Republic veng thlang an awm a tunah hian bial nui nei tawh em a nei ve tawh em a va tha em aw second man a nei tha khawp mai chepa hi hei ka hma mi hi ZMP a tlau a nia mi bon chuan helai hian a aia bon leh zual aw a inphelh sek tan nakinah MTA leh Lalramchana an inkhel ang. Zarira hian boxing hmuhnawm deuh kan en dawn a ni. Chak a chak ngei tura pawh ka ring a zanin hian a sek tha bawk a maw ka hma mi hi. A chak dawn a chak dawn hi ni tawp mai a ni. Zawte, Chepa hi a chak lohna tur kawng i hriat han sawi teh a awm em? A chak lohna tur kawng a neiin ka hre lo. Engkimah tisa leh thlarau ah zawng zawng pawh a chak ka ring. Aw, tisa leh thlarau ah pawimawh khawp mai chu chu. Ka nau, engtik atang kha nge i training pui? Eh, hei. In bei rei tawh em? Training chu kan training dun em em lo a, mahse amah hian talent nei hrim a tha a. Amah hi entertainer a ni bawk a. I phur pui tawp. Ka phur pui. A ti hlu. A chak i ring em? Game a nia sawi thei lo. Ka ring tawh, ka ring a mahse game a nia sawi thei lo a, game vek a nia boxing chu ring chhungah engpawh thleng thei nia. A ni leh nangmah hi engti nge inkhel leh hun tur? Kei chu ka leh inrini zanah hian pro fight hi a tir tang ka khel ve leh dawn a maw? I vairuk champion ve leh hram kha theih chuan ka duh a. Ti hianin aw. Ni sawmti pakhatah ka khel dawn nih chu. Ni sawmti pakhat zanah maw? Ka leh inrini zanah aw. Kan damte awm chuan en ngei kan tum ang. Yes. Aw hei ka hmaah hianin Ruata ZPM Tlau khelhpui tur a awm a, a pian hi a tha zek zek hle mai a, round engzat ah nge hnek dawn i knock out ang i tum dan? An en chhin phawt anga. Aw en chhin phawt anga. A mi tawh dan a zir ni mai kha chu. A mi tawh dan. Aw i hlauh zawng mi nge a nia, hlauh zawng vak lo. A ni ang hi chu mai mi chhing chung pawhin ka huphur vak lo va. Heu heu, mai mi chhing chung pawhin maw a ni tak chu. Helai hian kan lo cho tuah dawn a ni. A va an tha em. A ni chuan i mit pawh tuam se la i huphur vak lo ni maw? Umm huphur vak lo a ni hi chu. A tha e. Kan lo en dawn a ni nakinah an inkhel hi. Sawi duh dang i nei em amah chungchangah hian? A a pakhatah chuan nia hetiang a ti duh a ti hi kan ai u te nia a ngaihsan awm a. A ngaihsan awm a. A ani kum Kum upat lampang pawhin a lo tih thei a ni tih hi amah hian a ti lang chiang in ka ti a, amah hi a fak awm a. Chutih rual chuanin ka lo fiak thei lawk, ambulance awm hnai lovang tih chu ka hlauhthawn pui khawp mai. A va tha e, a ni le, experience eng chen ngei nei tawh boxing ah? Kei hi PH hian tunah hian ka thawk a, AWT transmission ah hian. Ka thawmah hian ka khel thin a, mahse hna te kan nei a, a nupui fanau te kan nei tawh hnu hianin ka chawlhsan ang a nia, tunah hian ka rawn ti thar leh ang a ni e. A nih tak chu. A va tha e. Hemi a ring chhungah tak chuan ka vawi khat lehna tur ang a nih chu. Aw aw a tha e. I pian pawh nalh e. Tha deuhin khel dawn nia. Aw hei lehlamah a khelhpui tur a awm a ruat a mau bawk thil pakhat sawi a nei boss emaw lawk han vuah lawk teh a ni hi ih paro thap a nia zawhna tlem ka va zawt a ni tunah khan i khelhpui tur hi i huphur em ka ti a mai mi chhing pawn ka huphur lo a ti a engtin nge chhan let dawn. Boxing te chu mai mihring a hnek ching hleinem. Aw. Men a ngai. Aw, mai mihring a tih chi kha ni lo a tawh. Men keuh a ngai. Aw, men keuh a ngai. A hmuh nawm dawn a ni, zan inah hian. Sawi dui lem. Nei lem lo e. Aw, a tha e. Sawi sawi duh kha chu tu boxing ai chuan hi. Ei lo hmanga glove hmanga sawi chi hi ni ro a. En ang a ni lo tawh. En ang a ni lo. En ang lo. Aw chhungah hian e. A da ruih mai ni. An dang tak a ni a chhungah hian. Hei ka hmaah hianin RC lo keng teh. I inpe tawn mai dawn i aw. Ka bulah hianin RC leh NT an awm a, RC a NT a chu hawrawk pathum ve ve an incho khawp mai a he mite hi. Hmanlai atanga i cho tawh khan lawm i bula mi kha. Aw mahse a cho pa hian zaithiam a ti tlat mai a, a cho a cho ve kher lo mai thei che a ni. Aw amah pawh boxing a thiam alawm. Ai zaithiam ka ti inzaisiak ka chak. Inzaisiak i chak maw? In boxing lo in maw? Ka zai ve thin tho a. Nakinah maw? Kan inah kan zai ho ang. Kan inah. Guitar nen ka zai na video kha Instagram. Pe hnai ve deuh la, pe hnai ve deuh la. Ka zai na video kha Instagram ah te pawh ka upload a maw? Kha kan nu channel ah khan ka zai a video hnung berah khan Chhantei Mizo tih kha nia maw? Aw kan nu channel khan tah chuan aw a hnung ber a tawp lamah khan ka zai na pawh kha A rawn lang guitar nen inzai siak ah ka cho. Aw inzai siak ah. Mahse RC chuan boxing ai cho lo ami. Boxing ka cho tlat. Aw hei an inhnek hnai tawh a. A second man ten an buaipui chho tan a. Boxing hmuhnawm tak zan inah hi kan hmuh ka ring a. Mahse kan hma mi hi tlu tual ang tih chu ka hlau ang reng khawp mai a. A van tha em. Aw hei, zaninah hian MTA hi vawikhat chu ka beng ve lawk dawn. Ka vawikhat chu ka beng chak ve tlat. Ai sorry sorry sorry. Bai bai it's okay. Bai. Ai. Ai. A va nuam ve. Ai ti pui tur dang ka nei. Aw arsian leh zawk hi ti teh se. Ka han ti lawk ang a. Ua. Ya. Ua. Ya. Ya. Ua. Ya. Ua. Ua. Ya. Uppercut. Ah, fair lo ri. A pahnih hian khawi maw? A pahnih hian. Nice, yeah. Ah. A nuam hle mai. A nuam e. Pet hi hnek dawn lo mi a. Lo ti ha tawh suh aw. Tikhan awm awm mai mai a. In ti ha vak tawh suh. Enti Zoram mipui hian Shadow vawi khat kan kan hmu chak tlat. Aw kan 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 en chhin chak tlat. Aw i speed te pawh kha vawi khat han phawrh ve reng reng la. Aw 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 footwork vawi khat chiah vawi khat chiah. Aw aw. Aw aw yes yes aw a van tha em ni 21 zana entir hnek en duh zawng chuan helai hmun hi pan tur a ni aw a ni thepa ete thil pakhat daih chu i video thenkhat ka lo enah hian boxing chiah lo enge i karate lampang hi i khel tho mi E ole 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 ole. La ila. I ke lam pawh a thiam viau tho tihna a ni maw? I ke lam khan. A nih chuanin aw aw a va tha ve. I zai tho. A nih hi a thuziah a thuziah thiam vang leh ah khatiang lama if journalist kan tih kha ania a nih hi chu thil ah kan hre zau tawh a a tir atangin. Thil tha tak tak Mizoram thil hi a rawn ziak chhuak tawh a ni. Sawi vak ngaihna pawh ka hre lo. Chumi hnuah boxing lama a rawn kal a, chu chu amaherawh chu entertainment lampang atana ti ve mai mai niin ka hria. Eizawnna atan pawh hmang lo a. Boxer pawh an ni tak tak lo maw? Amaherawh chu fitness ring chhunga han zuam duh a. Duhthlan pawh ka nei chuang lo a, a awm hlek kha khan an lut tawp mai a. In nu la phal reng a mi tih hi? In nu in la phal reng a mi? Pa i tin ang maw tih zawk in zawk a. A va tha thin e. Ban tuam atangin bul kan tan ta e. Hrehawm ka tih deuh chu maw? Ban tuam ve tap tawh a, chak si lo a phel leh lai vel hi. Mahse nang chu ni ve lo tur a ngai ang. Ding chhuak phawt mai lo aw. Bawia pawh tih leh hunah chuan a bawn viau ang. Ka tih chu. MT te ho hian an chiang ang, a chhan chu boxing hi en a ni lo, en ang a ni lo. Tha zawng zawng sen a ngai a maw? Mi nuihzat ngawt chi pawh a ni lo. Ban tuam pawh nalh tawh e. An hruai profe em em zel mai la a hmain MD a maw? MD ka phone thei lo vang nia. Tihian a hmaah tunah hianin khelh khat bout khat chiah a awm tawh a, hemi zawh hian Ring chhungah tlan lut tawh mai dawn a ni. Vawikhat te chuan hnek ve ula hei video te kan la ve a. Hlauh hi nei reng reng lo ka hma mi hian maw. Enga? Aw. NT pawh cho. Aw. Zote pawh cho. Problem ka siam char char lo em. NT khan a a ngam lo zawk. Tak tak ah chuan maw NT te chu keini hek chin zawk ta professor an nia. A ran hre vek tho a. Tun kum atan Entertainer of the Year a thlang e kei chuan. A tha tlat, a bon tlat a ni hi chu maw. Hemi in hnek zawh hian enge i sawi kha, i enge ka record dawn i tih kha, Christmas hla nge Ngurthang vela hla? Christmas hla ka record leng a, chuan Mas hla hian Muay Thai lam hian min hau a, Badminton khelh leh ka tum bawk a, tournament chho ka tum a. Amaherawhchu chu chu hemi kan case sawi tel a, Skywalk kan zuan duh thei chuan ka hi chu ka ban vek hriang. Skywalk ka nghak case lah ka duh thei lo. Skywalk khan min break a, reparation vangin kha kha a rawn chhuah leh thei ve leh case dang khawih lo nia hei. Infiamna zawng zawng ban sawn hi ka lut ang. Chuan kan tih theih lah chuan duh duhin ka kal thawng. Skywalk chu Kan ram mipui nana ka tih theih zawng zawng ka ti tawh ka ngai. Skywalk chu a puitlin ve leh He he hetianga infiamna leh i thil tih zawng zawng hi i bansan dawn tihna. Ai, ka luh theih ve leh ka bansan anga, chumi hnua ka tih leh tur chu kan la ngaihtuah tha leh ang. Umm, a va tha ve. A chhan chu case dang lo lak vak kha, style kha a serious si a, nuaih tam tak, nuaih sang tam bawk ran hian he thil ka ngai thu tak a, chuvang chuan chumi hma chuan case dang lian lak ka tum hria. Chumi zawh vel chuan a aiin zawngin. Hei lo nih phei chuanin kan boxer ho hi. Aw ngaw rawh hei hi han dah lawh lawk teh. Thil pakhat i huat ka ring lo a, kei pawh min ti fo mi hian i zawhna tlang deuh ka zawh dawn che a zaninah hian chu chu mi thenkhat hian ZMP tlau hi a chiang vak ta lo ni lo maw an ti helai hi i chhan a ngai. Chiang ila hetiang mi tih duh loh ka ti nang. A va tha em. Tumah an ti duh lei nei ang. Aw. Maw. Aw. Tunge engineer ho In hlawh min peru ti ngam keimah hei tu in hmuh tho hi ring chhunga gam sil vawi khat nuna fight tur thlang lo a mi thlan sak fight ngam keimah tho. A chhang thiam hle mai, a nalh hle mai chhan. Ka tawk mai lo. Umm tawk mai e. Fing pangai ni la tiang ka thil tiang hi ka ti lo ang. Aw. Mahse Zoram hian side side B ah chu ti chuan ngaihdan an nei a, side A ah chuan an ngaisang em em a ni tih lai kha kan sawi duh a ni. Ngai ti ve a ngai ho hmel thei tur a min ti lai tep alawm. Helai hian hun awl kan nei lak lo a, ka lut phei bawk a kei hi ka zam lo a, helai hmunah hian lo tal ve tawh thin a ni vangin chuvangin entir hi thil kan zawt bawk teh ang. Professional in khelh hian amateur nen hian enge danglamna tin nichin khan i sawi a, i khelhpui tur te hi A tir lamah chuan i zir vak lo ning ka hria, i sawi hmang khan. Amaherawh chu professional ah chuan lo zir lawk te ngai em tih lai te kha kan zawt lawk che. Nia, professional ah hian chuan kan inhnek pui tur te hi hei kan thlang promoter te match maker ten an inbia an inti fel a, kan lo zir ve lo thil lo ka zir thi thin tho a. Amaherawh chu a major lai bik hi chu chutiangin ka va zir vak awm hi ka hre lo, ka zir lo. Chuan ka inhnek hma hian chuan inhmu lo leh inhre lo tawp ila nuam zawk a, keimah chuan ka ngaihdan ah chuan. Mahse ka hei world number one ka lo khel te kha chu a lo a bon ta mah kha khel ka lo en nasa hrim hrim ta tha ka ti kha nia. Kha chu kan lo en nasa mai ni lo chuan hriat lo inhre lo tawp ila ring chungah inhmu tawp ila chuan tian a meichar bik a ni chu tan inhre tawp ila inhmu tawp ila tih chu A nuam ka ti, a tha. Boxing lo hi ei tui kha. Kha puarsi khan min cho in ka hria zai lampang. Zai lampang hi aw. Rep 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 hi ka tui bawk a maw rep ah bawk a cho. Zai zai chu zai zai a sawi ngun khawp mai kan zai pui ngei chu ngai a si. Aw kan zai pui ngei chu ngai dawn a ni. Zai a min cho bawk a maw. Kan la zai Englo RC la hit ti kha kan sang. Avan tha La ngai nia. Mahse i pian mi kha zam tan deuh hlat hlek a hriatna ka nei tlat mai zan in hi ka ti nge mai. A thut dan leh a reaction hi anula a zam in ka hre lo. A zam in ka hre lo. Zan inah hian a zam lo. Aw. A peih awm lo ka chu third round vel hei vei leh a. A sawi kha kan lo hria em aw. Aw a sawi kha kan lo hria em. A peih awm lo ber chu third round vel ai han in vai leh kha ka peih tawh lo a ti ni chu. A hnawk duh dan chu. Aw gam sim hnawk a ti ni chu. Third round velah chuan a va him A sawi a sawi kha hei mic a lo vuah ve lo vangin third round vela gam sil seh beh kha har tih ber chu a ni. Aw ama sawi ngei hi ngaithla teh ang. Boxing ah hi chuan huphurh awm lai ber chu hemi seh beh hi ni. First round ah hi chuan nghet ve ang ru. Second round ah hian lei hian lei hian hawlh ve tel ngai ri. Third round ah chuan third round ah chuan lei hian a hawlh chhuah ve tia tum a a har ber hi a nghet mawh. Aw zanin chu entertainer kan nihna angin helai room ah pawh hianin kan tak hlei thei lo a ni. Game ah pawh kan lut dawn lo. Chuvangin a chak pawh hi ka ring chiah lo. Concentration hi awm lo re re zanin hi luh tir atang khan maw aw an inhnek tur hi engah a mah ngai lo a ngaihna awm lo. A chak awm a chak awm ber chu music ri dup dup rem sawn lam thei la on reng mai se la. Aw hnek chin tih vel kha ngai lo hah thlak mai mai a. Hei zanin ah pawh hian aw tunah hianin Sawlai sawn mit kua hah deuh kan awm dawn helai lo in tih ah kha a Hemi zawh zawh leh hian an inkhel tawh dawn a, midang ve chu pet an hnek sap sap a, a khelhpui tur pawn a hnek tawh a nia tunah. A ni ve chuan a hah thlak mai mai. Vawi ni lengin sawlai workshop AC hnuaiah ka va chawl ni leng teuh a. Kan nui chau zawk ang. Nizan atang khan exer lampang hawi chi reng a ngaihtuah pawh ka ngaihtuah duh lo reng reng. Ka nui zawk. E hemi zawn ni tawh dawn ti. Aw. Hemi zawn ni tawh maw? Aw hemi zawn ni tawh a. Fiamthu la tawh. Fiamthu la. Ava buai ta ko. Ready tawh rawh. Hei maw thar rawn a seh be nge har tuk. Nice nice. Zanina hian keimah pui reuh hian ka rawn chawp ho zo vek ni ka hria. Aw a hmun ta. Aw. Ring chhunga a vawi hnih la inhnek turin kan lut a ni. Aw ring chhunga a vawi hnih la a lut dawn. Enga? Ngam sili siam a ngai lo. Aw. Kan thah dawn lo. E hei zo e a thar dang i A thar lei sa kha a seh hmiah a. E spare ai spare. E e e a ni maw? E hei pasawka ten an lo an lo chang. Helai vel hi Behind the scene a ni helai hi chu in la hmuh ngai lo tur zan en hianin kan channel kal tangin ka rawn hmuh tir cheu a ni ka hlim khawp mai ei pawh kha ka nui za bawk sia maw pui tak a ni aw hei a inkhel tawh dawn e aw a inkhel tur pawh ngaihsak lo fiamthu kan la thawh dar dar mai midang ve chuan pet an hlek sap sap a hei hei ka nui za lutuk aw hei a khelhpui tur aw Aw he he khai. Aw. Ani hi ZMP a khelhpui tur a ni. A hnek nat hmel khawp mai. Rap thlak lutuk rap thlak lutuk. Aw. Aw. A tha dawn e pap pap mai a aw helai hian aw sar sar hianin a referee dawn a a rawn check thlap a ni aw enge hman phal hman phal lo te hi aw hman phal lo te hi lo hmang palh thei a tiraw Zanin chu in hmuh chak tura ka rin a nih vangin ah hei helamah ka rawn luhpui cheu a ni. Aw hei an inkhel zo chian mi pawh. Aw an chak a ni ang. Aw hei. Thianpa Setea aw Sir Setea a ni ani hi Zoram khawvela an star luai luai a ni maw nula ho phei chuan an star nasa aw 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 lawk aw chu chumi ba lawk ka nau hi tun hma profile lo khel dun tawh kan nia ani A rei tawh nga chu. Ani erawh chu a thleng sang em em a tluk lo rim ngam a ni. I ZMP te inkhel tur hi en chak tawh em? En chak a hmuh nawm kawng khawp mai. Engtin nge mahse a daih rei nge bawk. Fiamthu kan lo la tho a tunah khan. Hemi zawh hian inkhel tawh dawn sia. A fiamthu a lak loh theih pawh ni lo a tawng a tul ni lo a mawi lo ni lo se. Entertainer a nia. Entertain a entertain thiam a. A lo chhuak pawh A mei mei a lo chhuak ka ring lo. Aw eng emaw. A rawn pek mai thei. Ruahmanna a nei nasa in ka hria. I tha em tunlai? Aw tha e Pathian. Rai ve pawh ila. Nia mahse zan zing chhun tlai practice coaching. I hun awl mi i hun awl mi rawn hrilh la. Thla thar lampang profile zawh lamah inthlan zawhah kan ti la tawh. Nia nia nia. Kan chau awm alawm. Okay okay. Hei pu Tuan te hi ngaihawm riau mai. Am veng theuh ta awm lai kha kan inhmu fo thin a. Kan inhmu khat tawh hle hei tunah profile an rawn en hi lung a ti leng a ni. Khel ve tum. E rawn khel ve het rang a. ZMP hi a chak loh chuan a cho dawn. I cho tak tak ang maw? Ka cho ang. Cho ang maw? Cho chikin in ka cho ve. Kan hotute hnenah inhnek tir dan ngaihtuah cheu la tha nga chu rawh. Ka thu ruk hi mipui hian hre ve hre ve se maw? A tha ka ti tlat. Official duty, Judge number 1, F Lalnienga, Judge number 2, George Lalsangzela, Judge number 3, Lalmalsawma, Referee, Suak Chinga. Aw le, ZMP te kan nghahhlelh em em a ni khel tawh dawn e. A tumpui pa tur lo chhuak a, ani saw red corner awm dawn nge ka hre lo a, aw red corner awm dawn a, tunah ZMP a a rawn phei mek a hei hei helai hi. Kan en ang. Tata SA 612 LPS Profile 2023 Zanriatna inrek lum ber tur mipuite hah leh Welterweight Marvel atangin Red Corner Daniel DC Villarroel! Kolasib Venglai atangin Blue Corner Zomuanpuia Dawt! Oh hello. Ah aw hmuai e ka laklawh lutuk tunah chuan lawk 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 hei a tawp ber na ZMP te in khel dawn chiah ah. Awle kan hmuh chak em em tunah hian inkhel kan en dawn ta blue corner ah khian ZMP a awm a red red corner ah hian Ruata Maubawk a ni. Aw pui dawn e. Eu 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 a va tham lo ve a pui ve. Eu a hnek thu ve tlat mai a pui lutuk a pui lutuk. Aw e e eu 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 a awm na hai a awm na hai aw a pui aw aw a hmuh nawm hle mai a ka rin ai pui lutuk pui lutuk aw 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 a lian zawk pawh hi an vai chau ang tih a hlauhawm khawp mai a hmuh nawm lutuk chhaih thinrim a tum phawt nge khi. Aw i tlan chhe zel a tih niang. Aw aw aw. Blue corner ti luai luai mai. A pa ni ZMP a hi mahse a ke chhe dik thei lo hnek a zawi tan ei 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 an a nawr tlat tur ah chuan. Red corner hian vai chau ve thei tlat mai a, a vai zau si a. Aw. Aw. Khawngaih mak a pe deuh a ni. Aw. Aw, kut thing khatin ka khel teng a ti a ni maw? A hmuhnawm lutuk. Ah, Ruata khi A fight a thianghlim khawp mai. Aw. Mahse ka rin danin knock out chu tum ve tho mai thei ni. Aw. A thil awm thei ni. Ka rin sa hrim hrim ania khatiang kha chu. Manzana khelhpui ang ngawt kha ni dawn lo. Phul a tawp a mawn tih warning kha. Aw. A va pui e. Second foul. Nichina ZMP a sawi kha kan la hre mai thei a, round thumna chinah chuanin gam sil seh a har tawh khawp mai a tih ah khi round hnihna nia la seh bet thang reng a, umm kan en ang. A fei tlat ka rin aiin Aw. Pui, pui rem rem. Referee zei tak kan nei a ani hian a chhan a tu ve ve pawh khi a chhan thiam viau turah ka ngai a. Bang nghen chhanin bang nghen chhanin. A pui lutuk. A hnuai lamah hnek tlat. A tia kha chu a la duh viau ang. Low blow a awm avangin Zomuanpuia tlau blue corner a khelh chhunzawm thei lo a, judge te score card dil a ngai a, judge te point pek dan chu hetiang hi a ni. Judge number one, 2018 Judge number 2, 2018 Judge number 3, 2018 niin unanimous decision a chak zawk chu Red Corner Daniel Kisu E kan chhuang tho tho i khel kha hmuh lawm lutuk i van duai mai mai a nih kha gamsil pawh i seh bet tha khawp mai. Aw hei zanin chu LPS Arena Falkland ah hun nuam deuh ka va hmang a, ZMP tlau te inhnek kha ka en ve chak deuh vangin RC nen hian kan en ve chak deuh kan kal a, tunah hian RC min vlog sak mek a ni. Ka bulah hian u Hruaia ani hi Pu Bi Vanlal Hruaia a nia Champui tlangval thin maw tura pa a ni ta. Umm u Hruaia hi Kan kan channel en thin te subscribers te khan lo inhriat ve tana ka duh chu min hmangaih tu ni vangin zaninah pawh hian thil thui tak ka ngaihtuah hianin a hmel ka hmuh hian ka lung hi chhe lek lek thin a chhan chu ka tleirawl chhuah atanga mi duhsak em em tu ni vangin mipui hma hian ka sawi chhuak ve chak a ni. Amah hi kan hriat dan tur chuan LPS Pro Fight hmu chhuak tu ni, phuah chhuak tu ti mai ang ka sawi sual loin ka hria chu chu tichuan ani hianin ka tleirawl lai khan min kai hruai thin a. Khilai canteen kualah khian glass house a nei thin a, a dawrah te hian ka tal hnem khawp mai a, engkim chhia leh tha te min hrilh ve nasa a, chu mai ni lo a, ka tan hian a inphal em em mai a, ih talent kan nei ve a Pathian zarah Pathian min pek, chumi talent tichhuak tur chuan engmah theihna ka nei lo a, mahse U Hruaia hian mi backup char char a ni, music video siam ngai se, music video mi siam sak a, sound track siam ngai se, zai ngai se, zaithiam ho zaina tur thil angah khanin min pui char char a. Chu mai a ni lo a, ka tleirawl. Hla phuah ngai se. Aw, hla phuah ngai se min phuah sak a, ka hla sak tur te min phuah sak a. Chu mai a ni lo a, ka tleirawl chhuah khan bike hi ka lawm ve chiah. Khalh tur pakhat mah ka nei ngai si lo a, mahse U Hruaia hian sleek bike hi nei thin a, a sleek bike te kha mi kawl tir ngat mai a ni, mi kawl tir phal. Khatih hun lai khan sleek bike te chu pui tak a ni, Aizawla kan hmuh a sang ber pawl kha a nia. Chuvangin zaninah hian a hmel ka hmuh hi a lunglen thlak a, min duhsaktu ni vangin ka pho chhuak ve chak hrim hrim a, amah pawh hianin kan thil tawn tawh vel hrang hrangah khanin sawi tur tam tak a neih ka ring a, ih a lawmawm khawp mai zaninah hian mi duhsak avangin lawmthu ka sawi duh a ni, sawi duh pawh neih ka ring a, tlem te chu ka sawi tir ve ang, u hruai a ngaihawm em mai. Ya i channel hi kan lo thlir thin a, a interesting khawp mai a, tin enge. Mizo channel ho zingah chuan motivational channel kan tih thei awm e ka ti deuh a chuvang chuanin tun hma thil te han ngaihtuah chhuah a hetia in han kang chho kan hmuh hian ka lo hlim veng veng thin a ih nu leh pa ten kan fate ah an lo kan hmangaih zualna han ti teh ang an fel te engemaw ang chi a kan lo lawmna hoh thin zia han ngaihtuah khatiang deuh hlek khan. Keimah rilruah chuanin hetia inkang chho hi kei ka lo lawm em em thin a, i channel pawh i hmuhnawm kan tia chin chu mai bakah enge ni midang tam tak kha i rawn chawi chhuak niin ka hria a, tin mi hmangaihna thinlung puiin thil engkim i ti a, hei hi i enge ni i success Na chhan te pawh hi niin kan hria deuh a. Success tih kha chu tun dinhmun thlenna. Hman lakah chuan in ni e a ropui ve ka ti emaw. A ropui ka ti khawp mai a. Nang pawh hian mi hriat pui viau chu ka ring a, kan in inkawm hnem em a, kan intal hnem em a, khawiah pawh khan min hruai thin a, tawng mawi lo ni lo se ka tan pawh zahthlak chuang lo a, a kit kha ka ni, khalai kha chuanin kei ai chuanin a te daih a mahse ka hlau thei em em mai a, kan hei tlangval tir kan nia, hei la naupang te kan nia, min hruai dat dat thin a ni zaina hmun hrang hrangah te thil hrang hrangah hian lawmawm khawp mai zaninah hei helai hmunah. Hmunah kan inhmu leh a, zanin ka kalna chhan pawh hi amah hian lo en ve ula tih vanga mi rawn biak vanga kal kan ni pakhatah chuan chu chu kan sawi lawk duh a ni. Thil pakhat nuihza thlak deuh i mipuite pawn in la hre lo mai thei a, ani pawh hian zak lo sela lunglen thlak deuh chu i tlangval lai kan sawi dawn. A tlangval lai hian hei tunah chuan tute pawh nei tawh mai thei a ka hre lo a, kan inhmu khat deuh a. Ih a tlangval lai khan a bike te kan kawl sak thin hun lai khan a bialnu pawh ka ban sak ve ngawt tawh a ni. A ril rem rem. A ril rem rem. A bialnu kha a duh tawh si lo a. A hrilh dawt hreh sia, mi hrilh sak rawh tia ka va ban sak vang vang a ni a, pui ve kha kha thil pui tak a ni, kan sawi ve mai mai ni. Thil thleng zen zen. Thil thleng zen zen lo. Kan pahnih ka rel thleng tlat mai ni tira. Tihian helai hmunah hian duh tawk mai ang hmiang. Tiraw kan lawm hei zaninah ZMP a te in inkhel kan en zarah kan inhmu a, chumi piah lamah chuan thil hei mi duhsakna ka rawn sawi chhuak a nih chu, inhriat ve atan ka duh tlat, chulai chu ka lawm em a. Thirtute in zavaiin bye bye vek ule.